Chibai vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu rilru zau tak puiin aw tih kan ngaithla dawn a ni. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh dawn nia. Zawlni Isaia bung 54 chang hnih thu hi lo ngaithla ila. I puanin hmun chu zauh rawh, i awmna te puanin chung chu kai pharh rawh se. Ren suh, i hrui te chu ti sei la, i kaihmarna khen te chu ti nghet rawh. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Nimin tuk khan Mary Sailovin ngenna a rawn siam kha. I puan in hmun chu zauh rawh tih thupui hmangin Bible in puan in hmun zauh a sawi awmzia kan ngaithla ho leh dawn a. Bible thu hi naupan tet atanga Kohhranah Sunday School ah kan zir thin avangin thil thar leh thu thar a awm chuang lo. A ngaithlatuten ei tur zawngin rilru dik tak pawhin beng thar leh ngaihtuahna tharin Kan ngaihthlak a pawimawh thin a ni. Thawnthu hlui chu min hrilh rawh tih hla ang khan Lalpa nen kan inpawlna atana kan lo hman tangkai leh kan duh hle mai. Zawlnei Isaia'n he thu a sawi hian entir pawimawh tak a nei a. An hun lai chuan puan inah an cheng a, Isaia bung 54 chang khat kan en chuan, Aw ching, nang fa hring ngai lo, hlim takin zai rawh, nang nau ve ngai lo, hla sa chhuak phutin au chhuak rawh tih kan hmu a ni. Thuthlung hlui hunah khan Pathian mi Israel mite kha khawvel tan malsawmna an ni thei lo va, khawvelin a ei chhe zel zawk thin a, chuvangin fa nei thei lo ching angin Pathian hian a ko a ni. Nimahsela, Pathian malsawmna a lo thleng dawn a, chung lam atangin Lalpan a rawn tlawh dawn a, chu chu a Fapa Isua Krista kaltlanga a rawn tlawh tur thu saina anga a ngaih thei ang. Chuvangin, fa hring thei lo chuan fa a hring teuh dawn a, chhungkaw hung taka a la siam dawn avangin a puanin hmun chu extend turin a ti a. A chungte kai pharh zau sawta ren lo turin a ti a, chu chauh a ni lo. A puan in kaih marna khen te pawh ti nghet turin a ti a, dinglam leh vei lamah i darh dawn sia tiin a hrilh a ni. A sawi zel a, I chi thlah te chuan hnam tin an la ro chung ang, hlau suh i mualpho dawn si lo. Zak hek suh, mualphovin i awm dawn si lo, a ti a ni. He thu hian entir ropui tak a nei a, hrilh lawkna thil hi thil lo thleng tur kawng hrang hranga lo puan lawkna leh entir nei a ni thin a. Chuvang chuan hrilhfiah dan dik taka hrilhfiah a nih loh chuan Bible-in a tum phawk chhuak zo lo a, mimal ngaihdana kalpui chiam leh kal pen a hlauhawm thin. Helai thu hi a awmzia nia lang chu Lalpan Abrahama hnenah, Nangmahah chuan leia hnam tin an la tho veng ang tih leh i thlahte chu vana arsi zat, leia ṭheu vut zat an la ni ang tiin malsawmna vur a lo tiam tawh a. Chu Pathian thutiam Abrahama a lo tiam tawh a chu Lalpan a thlahte zelah hian a la vawng nung reng a ni. Pathian hnam thlan Israel ten zir lo viau mah se, kan changin hnahna Isaia bung 54 thupui kan en chuan Lalpan Israel a hmangaih zia tih a ni. Khawvel hi thlir ila Kristian 2.5 billion chung kan awm a, engzat nge ringtu thi tawh kan chhiar seng lo. Rinna pa Abraham atanga kal zelin Kohhran a lo piang a, chu chu Pathian chhungte tih a ni. Zawlni Isaia'n i puanin hmun chu zauh rawh a tih hian rinna chi tiak zelah Kohhran Pathian chhungte hi tih lenin a pung zawngin a thang zel dawn a, leilung hi Lalpa hriatna in a la khat vek dawn tia Pathian thuin a sawi avang khanin inrel lo turin a ti a. Pathian ram zauna atana insum lo tur leh puan in kohhran zoh zel turin min fuih a ni. Bung 52 chang hnih thu, I puan in hmun chu zoh rawh tih hian thlarau lama awmzia, spiritual meaning, a nei nual a. Kan hlawkpui tur nia ka ngaih tlem azawng han tarlang tel leh ta lawk ila. Pakhatnaah chuan. I puanin hmun chu zauh rawh tih hian malsawmna dawng turin inbuatsaih rawh min ti a ni. Lalpan a pung zawngin, a thang zawngin mal min sawm dawn. Chumi tur chuan kan thinlung a inpeih a ngai. Rilru zau takin aw kan tih chhan pawh kha hei hi a ni a. Isua Krista ring lo te amah rinna neiin Kohhran huangah min rawn belh chhah zel dawn. Chutah chuan mi chi tinreng Kohhranah kan awm ho dawn a. Mil loh, ngeih loh ngah lutuk kha a fel lo va, ei loh neih te kha a rem lo va ni. Ze tinreng chu huangah chuan Lalpan min khungkhawm dawn a. Lalpan a Kohhran mite tan malsawmna a hung reng a chumi dawng tur chuan Lalpan inbuatsaih turin min ti a ni. A dawt leh ah chuan hmathlir tih zo a ngai. Lalpan i awmna te puan in chung chu kai phar rawh se a tih hian hmathlir thui tak neia mi tam zawk dawl zo tura inpuahchah turin min ti a ni. A pathumnaah chuan ren suh tih hi a pawimawh khawp mai. Hei hian thlarau lama awmzia thui tak a nei a ni. Tuna kan chhungkaw dinhmun te, kan kohhran dinhmun te hi kan induh tawk viauin a nuam tawk viau kan ti mai thei. Puanin hmun zauh tur hian inren tur a ni lo, sum leh pai pawh ui tur a ni lo. Mihring thachakna leh thuneihna hmanga khawvel hneh turin min ti lo va, keini ho hmang hian amah hriatna chu khawvel pumpuiah a la dar dawn. Chumi tur chuan Lalpan inren suh u min ti a ni. A palina chuan i innghah chhan ti nghet rawh tih a ni. Puan in kaihna hi leiah an kheng lut thin a, chutah chuan puan in hrui an tawn a an thlung bet thin a ni. Thli rawn thu vuk vukin chu puan in chu han len dawn thin mah sela a kaihna a ngheh phawt chuan chu puan in chu a ding nghet thin. Chu chu puan in innghahna foundation a ni. Ringtute hian kan innghahna hi Isua nge thuneihna? Isua nge sum leh pai tih te hi kan inhriat chian a ngai fo mai. Isua-ah kan innghahna hi i ti nghet zual sauh ila, harsatna thli karah pawh kan ding nghet thei dawn a ni. Kan din ngheh loh chuan kan thang thei dawn lo. Mitin te dawl zo, thinlung zau tak leh kohhran inhawng tak chhungkaw rilru zau tak kan nih chuan chu chu kan len zelna tur Pathian malsawmna atana A kawng pawimawh em em a ni. A tawp berah chuan thlarauva fa hring turin inpeih rawh tih hi a ni. Tisa chuan fa i hring nual tawh a ni maithei, tu leh fa i nei nual tawh a ni maithei. Mahse an tan thlarau lamah nu emaw pa emaw i ni tel em tih hi han inzawt teh. I fate thlarauva an piang em? Israel Lalpa ringtu ni si a hnam thlan ching tlat Pathian duh zawng mi fa hring thei lo, hel ching uire ching fa tih mawh hlir mai hringtu chu Lalpan hlim takin zai rawh hla sa chhuak phut rawh a tih hian an nghah Messia lo piang tura chuan siam thar lehna a rawn keng dawn tih hei hian a tarlang a. Rinna hmanga chhandamna leh pun zelna Chunglam malsawmna thlarau zarah a rawn ken dawn avang a ni a, chu Isua chu kan nei em? Zawlnei hian lo piang turin a sawi a, he a thupuan atanga kum zariat hnuah a lo piang a, tunah chuan kum 2000 a liam leh ta. Vawiinah hian chu Isua kan puan in kan zauhna tur atana Lalpan a rawn tirh tur Isua chu kum 2000 liam tah khan a lo kal tawh a ni. Vawiinah hian nang leh kei hian chu Isua chu kan nei em? Ama siam tharna chu kan chang em? Thuthlung hluia mite hmuh phak loh kha tunah Lalpan kan tan min pe a, kan dawng tawh em? I malsawmna dawn tur hi a daltu i ni thei a, rilrua inngaitlawm ten Krista velin thinlungin an dawng thin. I puan in hmun, i chhungkua, i kohhran zauh turin i thinlung lamah Lalpa Thlarau tan hmun lo kian la. Ropuina Lal hi i nunah a lo lut dawn a ni. Thang turin i rilru zau takin aw. Lalpa tan inhawng la, a mite tan inhawng ang che. Chu chu Pathianin Mi tam tak chungah Pa ni tura a buatsaihna tur che a ni. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Tukinah hian i puan in hmun chu zauh rawh tia nangin Zawlni Isaia kaltlanga min hrilh kha. Rilru zau takin aw tiin. Lalpa mitin te dawl zo nun tam kan neih theihna tur atana he thuchah hi malsawm la. A awmzia kawng hrang hranga kan puan chhuah te khan kan nunah awmzia a neih ve ngei theih nan nangin malsawm ang che. Mahni inhmangaih berna hi Lalpa nangin i dodal thin a. Mahni inhmangaih anga midang hmangaih tura min zirtirna hi kan nunpui thiam theih nan min tanpui la. Kan puan in hmun kan zauh zel theih nan nangin min tanpui ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek ule.